Samuela le khabu pani na bung ruk na tin Davida chuan Israel mi te zinga mi thlan thiau sing thum a khom le a tin Davida chu athova Judai rama bale khuwa atangin cherub te chunga chuang sipai ho telalpa ming an puttir pathian bom chula chhoturin a hne na mi omzong zong tenen chuan an thokta a tin pathian bom chu tolai lir thara an da a tlanga abinadapa inata an la chuaka abinadapa fapa uzale ahiova te chuan tolai lir thar chu an khala tin tlanga abinadapa inata chu pathian bom chopin an la chuaka ahiova chu pathian bom malama chuan akala tin Davida le Israel mi zong te chuan lalpa ma a chuan thil ri thei chi rang far thinga siam le tingtrang te per khuang te te torot binei te darben thek te antuma tin nakona hrui zol an thlen chuan uza chuan pathian bom chu a han bana achela sebong chu apai awangin tin lalpa thin chu uza chunga chuan a urta thuta a thilti diklo awang chuan pathian in chuta chuan atihluma pathian bom kianga chuan athita a tin lalpa chu uza chunga atruan ta ka wangin Davida chu athin ura chumi hmun chu Perez uza avua tun thleng hian alanita renga tin chumini chuan Davida chuan lalpa chu a hlawa engtin nge lalpa bom chu ka hnen alo thlen thei ta kang ati a chuti chuan Davida chuan lalpa bom chu Davida khua a ama hnena chuan asuan du talawa Davida chuan gitmi obet edoma in lama ada ta zoka tin lalpa bom chu gitmi obet edoma ina chuan thathum a oma ti chuan obet edoma le achung te zong chu lalpan mal asoma tin lal Davida chu pathian bom awangin obet edoma chung kwale a in le lo zong lalpan mal asoma ni ti in an thrila ti chuan Davida chuan pathian bom chu obet edoma in ata Davida khuwa chuan lom takin azuklata a tin heti hi ani a lalpa bom zon tu te chu pen ruk an kalvele sebong pa le ranchom thavin anin thoya tin Davida chu athei to pin lalpa ma alama Davida chuan puanzai sin puithiam kor aha a chuti chuan Davida le Israel mi zong te chuan audur chung le totorot ham ruai chungin lalpa bom chu an la chhota a tin heti hi ani a lalpa bom chu Davida khua a alu lai chuan sola fanu mikali chuan tukver atangin alo thira lalpa ma a Davida zuang le lam chu amu a amusit ril ruta a ti chuan lalpa bom chu an laluta ada natura Davidan azar puan in chunga ahmun tura chuan anda ta a tin Davida chuan halral thilhlan tele remna thilhlan te lalpa ma a chuan a hlana tin Davidan halral thilhlan le remna thilhlan te chu a hlan zo chuan sipai ho te lalpa mingin mipui te chu mal asoma tin mipui zong Israel pum pui te chu a meya pa in mitin changlom khat le sarang khat le grebra phoro bor khat asem threwa chuti chuan mi zong mani in lam threwa an hota a chuti chuan Davida chu achung temal som turin a ho le ta a tin sola fanu mikali chu Davida muak turin alo chuaka voina Israel lal chu avaro pui vele mi ho tak zana chang hrelo sarua ko ang main voina atsi ahlo nula te mit hua saruakin a khale aloti a tin Davida chuan mikali hnena chuan ipa le achung te zong aya mithanga lalpa mi Israel te chunga lala miruat tu lalpa ma a asin lalpa ma a chuan lam om reng kani alom heng ai ma hian kalaza pui omang keima po kala in sit chewang ama ero chu chung chi a hlo nula i soite choi moi chuan ka omang ati a
chuti chuan sola fanu mikali chuan athi thlengin fa anei lova